ka chanela ka lo lom le fek chewa tun chum video a chuanin mai an tui taka beidan kan en hau ve thung don ani mai an hi a omlai hi chuanin han ei deuh char char mai la ka hne thei lawa tun chuma po hianin tui ka ti dan takin karon beidona tuin ti ve nge ka ringa video hi top thlengi mi lo en sak ton na bol hlo kan man turte kan tel turte bok bon alu chuan heta han mai an silfai sa kha ka da puka thwai somsa voksa rep le bai bing le marcha hring tai te kha kan thlak don ni a baina tur bela khanin bokbon kha ka thlaka tui daya khan chuan alu po hi kan thlak ve liang atui dai lai hianin kan pol tur ho kha chu kan thlak vek ton nya marcha te le bai bing kha ka thlak boka chuan voksa rep tlem kha ka thlak le boka ti hiang kan chuang sau bor bor photang asau ta bor bor hei alu hi a minem ti kan han en chinanga alu hi a min deuh hlek nuwa khanin mai an kha chu kan thlak chau don ani ti hian alu po alo nip deuh sat to an chuwang chuanin mai an hi kan thlak to ang ka soi to ang khanin mai an hi chu ka sil fai sak thwai som sa vek khan ni ti hian chi kan du to ka al kan alanga chuan bel hi kan chinang gas hi asang bera ka da char char o ti hian bel ka china aron sau chuak bor bor heta aron sau chuak bor bor nuwa hianin kan han chocolate thuak thuak anga chin to lovin a min thleng kan chuang to don ani arong po kho moi sar sar hle mai ti ro u arim po tui ta pa kan du chuanin purun var kan thlak thei boka ka purun var thlak tura ka ti kha ka lo thlak thei ngil te ya ti hian alu hi atui ti cha deuh hlek tur hian a min nuwa hianin kan chep soma chen khathi awai chuang ka chep som chuang lawa ka channel min hlu saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka lo me mema thinlung takin lom tho ka soi mol mola min la subscribe be lo te po khanin ka video hi chain ti zong ani chuanin khongai min lo subscribe be ula like le comment te share te po min lo pek sak ve don nya ka lom vyawang ti hianin kan mai an bei chu kan lo bai min ta a melan dan po moi em hai a hring sar maya a melan dan a moyang bok hianin atui em ani lo siam ve ula tuin ti ve nge ka ring chuan tun chung video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawain ei tur toi tak tak tenen kanin hule cheu don nya chumi hma zong chu in zawain ni man nuam zan man nuam vek ule